Welcome to PC Shah's channel. Shillong atangin Ghostbuster nen ziaktu Isaac Zodinsanga Zote. Pawl 11 Shillong-ah ka zir thin a, December thla khawvawt tawh tak hnuaiah chuan Sumo-a Aizawl lam pana haw turin ka insingsa ve ta a. Thiante haw pui tur ka neih bawk si lo avang chuan ka peih lovin zin kawnga thui tur zia te ka ngaihtuah nauh nauh a. Sumo counter ka thlen chuan ka chuanpui tur te chuan min lo nghak tawh a. Tichuan Shillong atang chuan zing hma takah chuan kan chhuak ta a. Kan tlan zel a, tumah kan tawng lem lo vang chuan a boring in zin kawng a thui duh ngei mai. Jawai kan pel atang chuan titi eng eng emaw ho te te kan sawi tan a, tlem chuan a zia deuh. Ladrimbai vel kan pel atang chuan ramhuai thla hrang lampang chanchin kan sawi chho tan ta a, ka tui zawng a lo ni kher bawk nen a nuam ka ti tan ta phian mai. Chutia kan sawi tan vel takah chuan ka bul chiah thu patling Lian vak lo, thau ve deuh lampang chuan tawn hriat a neih ve nual tawh thu leh thawkhat lai phei kha chuan Ghostbuster a intih ve ngat thin thu rawn sawi chhuak mauh mai. Keilah pek chuan remchangah la in, Han sawi la, engei tawn hriat te chu ka lo ti vat pek a, ti hian a sawi ta a. Ka huai viau e phei chu ka ti lem lo nain, miten thil mak an sawi ang hi chu hriat fiah tum ve zel thin mi hi ka ni hrim hrim a. Chuan thil mak tam tak pawh hi ka hmu tawhin ka tawng ve tawh reng bawk a. Thil mak tak tak, thla hrang emaw, ramhuai emaw anga mi tam takin an puh mai ang te hi han chhui chian chuan a tam zawk te hi chu thil ho te ten lo ni duh a. An zavai chuan an ni e ka tihna phei chu ni hran lo. Chung ho thenkhat te chu kan sawi ve mai mai ang e. Seling daiah ka e. Vawikhat chu sumo in seling atangin champhai lam panin chhuah chhoh ka tum a, sumo tlan pangngai ka hmu thei lawk lo va. Mahse hnuah ka van nei siamin sumo pakhat passenger tuma chuan lohna a service lo pawh ni mai thei, ka hmu fuh hlauh mai. A chuan chhoh ve thei em tia driver ka han zawh chuan Saitual thleng chiah kal tur thu leh ka duh chuan rawn kal ve turin min ti a. A tlai deuh tawh bawk nen Saitual thleng chuan chhova a tuk zing hma taka champhai lam motor danga pan leh mai ka rilruk ta a. Tichuan driver nen chuan kan pahnih chuan kan tlan chho ta a ni. Khua pawh thim tha tawh ang reng khawp mai a. Mahse seling kan pelh hnu rei lo te ah chuan kan motor chu chhe ta tlat mai a. Kan han check chiang chu a part pakhat hi lo chhe reng hi lo ni a. Driver chuan part chhia ang chu a thar lei tur kan rawn kal pelh tawh seling ah chuan a awm mai a rin avang chuan bike rawn tlan remchang ah chuan a bet chho ta ringawt mai a. Tih ngaihna vak a awm bawk si lo vang chuan keimah chauh chuan driver chu ka lo nghak ta tlawk tlawk mai a ni. Kan motor chhiatna lai hi seling atangin a hla vak lo va, a khawdai te te pawh tih theih awm e. Reilo te ah chuan ka ek a chhuak ta tlat mai a. Hla vak lo va infal reih rawih tak atang chuan eng a rawn det avang chuan ekin an neih ringin ka zuk pan ta chawt mai a. Ka han zawh vel chuan an kawmthlang hla tham fe ramhnuaia dap in chhe te chu min kawh hmuh ta a. An ekin hi falin a hla reuh phian leh nghal a, chhuk char char a ngai zui bawk. Ka ek a chhuak tawh deuh bawk nen ka pan ta tuang tuang a. Chutia ka zu thleng thla kan thu fel deuh chiah tih ah chuan pawn atang chuan naupang aw hian, Ka pu, ti zo vat teh ka ek a chhuak ve nia, a rawn ti mauh mai. Kawngkhar nei lo mah se puan chhe ten zar ve vang chuan a hmel ka hmu tha thei fum fe lo va. An ek inawmna lai hi ramhnuai nasa mai si a, zan a ni tawhin a thim tawh bawk si. Chutia naupang te e tura mah chauha rawn kal chu mak ka ti lutuk a. Khawmaw, i hmel ka lo en chhin rawn lut teh, ka ti ta ringawt mai a. A rawn luh chuan naupang te chiah chiah hi ni a, saruak ngal ngat a ni bawk a, mak ka ti hle mai. Ka rilru chuan a lu hi ka khawih chhin dawn em mawni? Khawih tlang ta duak mai la engtin nge ka tih ang tih te ka ngaihtuah nauh nauh a. Eng pawh ni se tiin huai chhuahin a lu chu ka kutin ka khawih chhin ringawt mai a, mipa naupang tak tak hi lo ni. Tunge nih tia kan zawh chian chuan ekin neitute fapa, pa deuh an lo enkawl, zanah pawh thlah ngai lem lova amah a e tura kal mai thin hi lo ni. Hlavin tlan chhiat san taila chuan ka sawi hrang ve thei ngei ang kha naupang te kha chu. Biakin hrang finfiahna. Vawikhat leh thung chu kan camping chhuah hlim hlawl a ni a, Aizawl leh Silchar inkar khaw pakhat khaw hming thup ah hian ka zin a. Ka zinna khuaah chuan mite sawi huai huai leh ṭih biakin hrang an tih mai chu a awm a. An sawi dan tak phei chuan biakin chhunga KTP ho guitar dah chu zanah hian a rawn inperh ri chheng chheng ṭhin a ni awm e. Kem chhuak thar te ka ni bawk a, Pathianin chutia hrang ang an sawi chu ka ngaihtheih zawng a ni der lo mai. Bakah, eng pawh awm se ka um chhuak ang ka ti ve ngat a ni. Tichuan ka thianpa pakhat nen fiah kan tum ta a, zanah pawn thuah te te lutin kan riak ta a ni. Chung hun lai chu fur a ni bawk a, ruah sur nasa theiin thli thaw nasa thei em em bawk a. Ka thianpa nen chutia kan mu chu chhun lampangah kan hah deuh bawk nen reilo te ah chuan kan muhil ta a. Mahse zanlaiah chuan eng emaw ri hian min ti harh thut mai. Kan ngaihthlak chian nak chuan an sawi ang ngei chuan guitar ri ang deuh ri chheng chheng ri chu ka hre ve ta. Ka thianpa kan en a, a lo la muhil tui nasa mai bawk si a, mahni a va fiah mai ka rilruk ta a. Chumi zan kher kher chuan current a awm loh bakah kan inpuahchahna a tha vak lo bawk nen light lampang pawh eng emaw tul thut a hman tur engmah ken luhna chang kan lo hre lem lo va. Meizial zu mi ka ni vang chuan ka ipte ah chuan ka lighter a lo awm hlauh mai. Lighter nen chuan ka en kual a, guitar chu a awmna pangaiah lo la awm rengin tumah a perhtu awm reng reng ka hmu si lo. Mahse ri chu la awm reng bawk si. Chutia ri kan ngaihthlak chian vang vang chuan biakin chhung atang ni lovin biakin hnung lam atanga rawn kal niin ka hre leh ta zawk tlat a. Tichuan biakin hnung lam pan chuan ka lighter nen chuan ka chhuak phei leh ta a. Ri chu la awm ngei a ka pan hnai zel a. Ka han en chian nak chuan biakin ban pakhata electric wire bawr nuaih chu thlin a chhem ri ka vangin a lo ri nuai nuai hi lo ni. Tichuan chu biakin hrang chu thli chhem rik angin thu ka keuh thlu ta a ni. Aibi hrangah ka riak. Tum khat chu election laiin kan chhungte pakhat thingtlang biala in candidate ve tur zuiin khaw pakhat panin ka chhuak ve a. Eng emaw buaipui tur neuh neuh awm avangin candidate tur pa kal hma chuan keimahin ka va kal hmasa zawk a. Ka zui e ka ti tak nain aman min rawn zui zawk a nih chu. Chhungte in han thlenna mai tur ka hriat loh avangin an khua ai bi awm chu ka pan ta chawt a. IB chu tawng ve tak hi ni tawh a, chawkidar pakhat upa lam ve tawh tak hian a enkawl a lo ni. Chawkidar pa hnenah chuan, Ka pu, IB ah hian room ruak te a awm em? Zanin chiah riah ka duh a, tiin ka zawt a. Chawkidar pa chuan, Room luah lai engmah a awm lo va, i duh phawt chuan i riak dawn nia. Mahse i riak peih ngut ang emaw, eng emaw ri neuh neuh a tam a nia, a ti ta a. Kei chuan, A khai a ho em mai, ka hlau lem lo ve. Fiah te pawh chak awm zawk chu ka tih sak mai a, nui pah chuan chutei tih tlat chuan le. Mahse hei ka room bula room luah loh kawngkhar hi kalh lovin ka dang a, zanah i rawn insawn duh tak leh min kai tho kher lovin i rawn mu mai dawn nia, a ti ta a, kei pawh chuan nui chungin a that hlauh chu ka ti ve mai bawk a. Tichuan riak lut tur chuan ka bag te nen chuan ka inkhai chho ta a, Room ruak vek a nih vangin room nawm hmel ber ka tih ah chuan ka inpu lut ta hmiah mai a ni. Mahni chauh awm ka nih vang chuan tih tur a awm lo hle mai a, a sen chi ka pai chu ka phawrh a. Pek hnih chiah ka pek tih ah chuan inchhung lam atang chuan a rawn ri hruk hruk mai a. Ka zu no ka dah thla a, uluk taka kan ngaihthlak chian chuan tu emaw in thil rit taka hnuk ri hruih hruih ang hian ka hre ta. Ri ka hriat veleh chuan inchung lamah chuan torch light nen ka tlan chho nghal a, inchung ka thlen chuan ri chu reh hmiah mai a, tumah hmuh tur reng an awm lo. Engmah pawh awm hrep loh hi tiin ka chhuk thla leh ta a. Ka chhuk deuh chiah rei lo te hnuah chuan a ngai te bawkin a rawn ri leh ta. Chu ri zet chu ni danga sazu te thli te ka puh ang ngawt kha chu ni tawh lo tih ka hre chiang khawp mai. A chhan chu sazu te reuh tein khatianga thil rit kha a hnuh rik zawrin awm lo a, thli pawt leh chhin eih lo bawk hemi zan hian. Chuvang chuan a mak ka ti ve hle ni. Amaherawh chu ka dawi em em vak lo bawk a, an inthiar chhuah ngawt nan chuan ho lam ka ti deuh a ni. Inchungah te chuan a duh ang angin ri mah se, inchhung a rawn luh lem loh chuan insawn chhuah kher a ngai lo ve, ka ti rilru a, mutzai ka rel ta zawk a. Mahse ri chuan min tih buai zel avang chuan ka muhil thei der lo mai a. Khum atang chuan tho chhuakin kuva te chu ka ei leh te te a. Ka bag chhunga ka meizial te ka phawrh chhuak a, ka zu khu ta luih luih mai a. Chutih lai tak chuan thil mak lutuk a thleng ta. Chutia meizial ka zu zo chu dustbin ka hmuh remchan lo avangin chhuatah chuan ka meizial bung chu ka paih thla ta a. Chutia ka paih thla chiah chu mak lutuk maiin ka meizial bung paih thlak chu tennis ball ang mai hian chhuatah chuan a sawt a, keimah min rawn vawm kir leh ta nih chu. Chair ah ka thu a, ka thutna kha hniam lo hrim hrim, engti kawng zawng mahin kha meizial bung kha a rawn sawt kir thei lo tih ka hria. Chutah zet chuan, E khai, kan thla hranga chu inchhungah pawh rawn lut tawh dawn a nih hi, awm turin min duh lo aniang, thil tha lo a thlen hmain ka chhuak mai zawk ang e, tiin a zan a zan chuan chawkidar in lamah chuan ka insuan chhuak ve ta a ni. A tukah chuan Aizawl lam atangin ka thianpa pakhat hi rawn thleng ve leh a, IB-ah chuan riahpuiah min sawm a. Kei chuan a hma zana riah ka tum tawh thu leh riahna chi nih lem loh thu te ka hrilh a. Ani lah pek chuan min nuih zat ang reng khawp mai a. Khai, thianpa, i va dawi awm ve, room leh khum nuam zawk leh nghal. Hetiang thil hi engmah ka awih ve lo asin, a ti a. Kei chuan, Nia, chuti tih tlat dawn chuan han riak ta che. I riah peih loh chuan zanah hetah chawkidar awmna lamah hian rawn riak thla mai rawh. Hei, ka riahna bulah pawh khum ruak a awm hi, ka ti a. Tichuan IB lamah chuan eng emaw chen kan inkawm hnu chuan riak turin a chho ve ta a. Chumi zan ka mu chu reilote hnuah chuan ka muhil nghal mai a. Zing dar khat dar hnih vel bawr chuan kawngka chum ri bur bur hian min kai tho va. Ka va hawn nak chuan ka thianpa chu hlau lutuk hmel puiin a rawn ṭe chul mai a. Ka tawn vek hnu nih tho avangin engmah zawt lem lo chuan khum ruak chu ka kawh hmuh mai a. Ani hlau lutuk lah chu ka khumah a tawt a tawtin rawn inrawlh luh ve phet a tum a. Ka tet lai atanga midang mutpui thiam miah lo ka lo ni kher bawk nen ka thin a ti rim lek lek mai. Mahse min ngiat nasat em avang chuan khum ruak chu ka khum nena dawh zawma mut ka phal sak ta ringawt mai a ni.